Pathian Thu Thianghlim, Genesis bung 19, chang 70 leh Timothea thawn hnih bung hnih chang 22 kan chhiar ang a. Chhinchhiah awla lo chhinchhiah ula ka duh khawp mai kan Bible innghahna tur hi. Timothea thawn hnih, bung hnih, hnih hnih, hnih vek a nih chu. Timothea thawn hnih, bung hnih, chang 22. Nimahsela tleirawl chakna te chu tlansan la, thinlung thianghlima Lalpa lama piangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te um ve rawh. Genesis bung 19 chang 17. Tin, heti hi a ni a, pawna an hruai chhuah hnu chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te Kohhran ho tan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber, kan lawng hian ram nuam lam a pan a, a pan chauh ni lova ram nuam nunna a tak tak a famkima kan chan theihna tura kan khualzin kawngah hian i thupek leh min beisei anga nung tura kan kal theihna turin vawiinah hian Lalpa thuchah kan puan chhuah leh tur i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi tleirawl te hriatthiam zawng tak Kan vai atana thunung a lo nih theihna tura mal min sawmsak turin i khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Pathian hnathawh mak tak a lo lang thin a, kan hla thlan tuna solfa hla kan sak kha in sa dawn tih ka hre miah lo va. Amarawh chu ka thusawi tur nen hian a inrem em em mai a, tukin atang khan kan lawng a tih kha nun kan nun hian ram nuam lam pan se tia hetah thli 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 fim lo tleh a sawi zawng zawng kha ti hianin destination pan tum kha kan nei a ni. Chu chu kan goal a nia. Chumi tur chuan tukinah khanin kan kawng kha a peng khawlo lamah kan lo peng palh ang tih kan hlo vangin in kawng te chu chhut ngun ro tih kha kan sawi a. Tuan chuan tun hunah hianin i nunna turin tlan chhuak rawh tih chumi kan pen buai lohna tur leh ram nuam lam pana mar deuha nun kan hmuh theihna tur atana pawimawh ka ti em em. A then chuan A YouTube channel lamah te pawhin lo ngaithla ve mial mai thei a, ka ngai pawimawh lutuk hei hi. Amaherawh chu ka sawi tawh thin dan ai chuan a danglam hret dawn a. I nunna turin tlan chhuak rawh tih hi kan thupui pahnihna tur chu a ni. Ngun deuhin lo ngaithla ila ka duh khawp mai a. Kan hriat tur chu a pawimawhna chu nun hi an pawimawh khawp a, khawvel hi a hmasawn a a turu tawh in ti em? Hei IT khawvelah kan han lut a, khawvel ropui zia thiamna leh hmasawnna chak zia hi ngaihtuah ngai em? Mi hausa te hausak tawh zia te, tin heng technology san lutuk tawh zia te, Bible nen hian khawvel hi Ti hian a kal thiang a, Bible hian a lo sawi lawk vek mai a, Pathian thu hi a va han fing tak ka ti a ni. Hei khawvela mi hausa ber tunah hianin a lar em em a inhriang a ka inhriat ka ring a, Elon Musk a hi hei Tesla car siam chhuak a chuan Space X project a nei a, Hei tunah hian Mizoramah scooty, scooter, battery hmang a rawn tihna chhan pawh hi hetah Tesla company atanga lo kal a ni. India ramah hian Tesla car hi chu kan la nei chiah lo ni maithei ka hre lo va. Khatiang ang i siamtute leh sum neih leh hmasawnna chak lutuk zia hi in ngaihtuah ngai em? Amaherawh chu nun hi chu maw? Tumah hian an siam dawn lo a ni. Bible hian engkim hi hre lawk vek a sawi lawk vek a, chu chu awih tur a nia. Hei cloning an tia, mihring ang chiah chiah siam theihna kha khawvel hian thei an ring a ni. Tunah hian beram te mihringah chuan an practice an la phal rih lo va, clone thei ni ta se engtin nge niang tih khan nunna khan pe thei tihna em niang? Amaherawhchu chu keimah ang an clone chuan mihring dang ni lovin keimah ang chiah kha a ni dawn tihna a nia. A then chuan inhriat ka ring a, Elon Musk an sawi tak chuan Elon Musk a telna Neuralink in duh leh lo zir chiang ula, chu chu USA a FDA an tia Food and Drug Administration Department in i phalna a rawn pe a May thla khan. Chutah chuanin Neuralink chu chu Elon Musk a thuna i ti mai ang i kha kha a nia. Chu chu Hemi mihring thluak leh i kan brain leh computer chips thlunzawm theihna phalna kha tunah hian an pe tawh a ni. Ani chuan hei hi a him a kan ti thei anih chuan a ti Elon Musk hian ka fate a tih ka phal dawn a ni a ti a. Chutmi an link theih chuanin khami chip hmanga mihring thluak nena an zawm theih chuan mihring ngaihtuahna te kha hriat thei a ni dawn ta a. Khatiang kha tunah hian phal chhoh a ni ta a. Chuan, tikhan kan mihring eng emawni han tih danglam leh hmasawnna hi chu chak lutuk hian ti hian a kal ta a. Mahse maw, nun hi chu, nun hi chu tuma thiam theih a ni lo tlat mai ni. Chungte chu Christianity hemi kan Bible leh Pathian thu dik zik luak chung nunna a ni tih te hi hriat tur a nia. Chuvang chuanin chu nun nung tura inbuatsaih chu nunna hlutna hria a, Hemi kan tisa nunna pawh hi sawi tel ka chak lutuk a, amaherawh chu sermon vawiin hian hman chu ka ui bawk sia. Hemi kan nun hrim hrim, mihring nun hrim hrim kan nunna tur atana inbuatsaih i leh tin thlarau nun vanram kan tih chatuana nunna kha a inzawmin ka sawi mai dawn a ni. Sawi ka chak deuh chu Paula hian Bible ah pawh hian min lo hrilh nasa a, heti hian a ti a ni, nakinah ka rawn sawi dawn a, i ka taksa hi maw ka ti chhel a, Tiam chin lam chu ka hmuh theihna turin ka taksa hi ka tichhel a, boruak mai hnek lovin keimah hi ka inhnek thin a ni. Chuvang chuanin ka taksa te ka thuhnuaiah ka dah a ni. A tia discipline hnuaiah khan nung tur khan survive, dam khawchhuak tur khan a bei nasa em em mai a ni. Ngatinge in inneih kan tih chuanin kan himna tur a ni maw? I nunna, nunna hi hlu lutuk a, chumi vawn himna vek chu. Ngatinge tunah hianin kawr kan hak kan tih chuanin nalh ringawt a ni lova, lum kan mamawh a. Ngatinge ei leh in, thil tui kan ei kan in kan tih chuan kan nunna atana pawimawh. Tikhan kan nunna atan vek khan a ni. Chuvang chuan vawiinah hian tleirawl chauh ni lovin kei leh Kohhran mipui zawng zawng te hian Nung tur hian nunna chang turin ram nuam lam pan chu kan lawng hian chu ram nuam chu a pana a thlen theih nan chatuan nunna kan nei a, tin ah han sawi ta ila thih te hi pawi lutuk tunah hian ka chhungkua hian min la mamawh lutuk kei pawh hi Pathian thu thu ni kan tih rualin kan nunna te hi kan kutah hian a awmna chen a awm a ni tunah hianin i ka necktie hi a ni lo zawngin thlung tlat ila Ka thi mai dawn a ni. Tiro, ka thei reng kan ti chhin dawn mi? Aw, a at thlak awm tiro. Mahse pawi dawn em asin, ITI bial confer i inkhawmpuiah an speaker a in awk hlum. Tunah hian phih thut ila ka thei reng a ni. Mahse ka duh lo, hei hi chu fashion a nia tikhan ka ti a. Chuan thil theih reng a kha kan avoid, kan pumpelh hram hram ta a ni. Chu chu ka chu Pathian thu kan tih lai khan mipa kan thi tam lutuk te hi pawi lutuk a ni, min kan hnam hian min mamawh a ni. Chuvang chuan ITI biala tuna thalai rual, tleirawl rual te hi kan mamawh cheu a ni. In hmel tha bawk sia, a ka en lam apiang khan han lawm a, helam kan en ve lo. I inzai thiam bawk sia, in bright hmel bawk sia. Mipa ho te eh hmeichhe ho te. Chuvang chuanin kha kha hemi physically ti mai la hemi kan taksa hrim hrim pawh hi kan dam khawchhuah theihna tur atan hian chu chu nia sermon pakhata hman ka chak Paula pawh khan a ngai pawimawh kei pawh hi ka ti tang tang vawiina thu ka sawi theihna tur atan te hian a pak eh a nuam chiah lo na ka ti nasa a ni exercise te ka la a ka zin kual theih nan thu ka sawi theih nan nuam taka rawng ka bawl theih nan ka hrisel na kha ti khan Ka theih tawkin ei leh in loh tur chu zuk leh hmuam pakhat mah ka ti duh lo va, helai asan chu Pathian hianin i engmah chimni ka taksa a siam lo vangin mei ka zu duh lo va, mei khuchhuah a siam lo a. Chuanin sahdah hmuamna bik te hi siam sela chu ka hmuam ve ngei helai dahna bik te kha. Mahse a siam lo vang khan a buaithlak ka ti ka ti duh lo ni. Chu chu taksa na lo ngei lo vang kha ania. Kha vang khanin nung tur khan tikhan dam khawchhuak tur khan kan bei ta a ni. Lal Isua pawh khan a ngai pawimawh lutuk a. I chumi i taksa nunna leh thlarau nunna i chan dawn ai chuan i i taksa part te kha paih mai rawh tih a nih chu, khang te kha rapthlak kan ti em? Bible zirtirna a nih chu kan ti chhin ange aw, a ka sawi tel ang ka ti chiah lo amaherawh chu ka phur deuh tlat min en deuh thap bawk sia. Engtinge tih kha? Miin khawvel hi a pum in nei se a nun chan si sela tan enge sawt ang? Eeh a dik asin, nun hi awm lo chuan awmzia nei lo, i kal chakna ber enge? Hetiang naupang pakhat nangmah neng rual khan ni min piah lawk khanin continent ah hian eng continent ah hian nge continent eng zat nge awm ka tia pasarih an tia a dik a chuan nang i kal chakna ber eng nge ka tia hmeichhe naupang pakhat kha Korea an tia chuan tunah hianin i kal chakna berah i kal dawn nia ITI pastor bel hian pawisa kan thawk khawm anga Seoul ah Chak ropui a mawr chu i kal hma chiah in kan rek hlum ang che ti ta se. A tan enge sawt ang? Chu chu a ngaih pawih chu nun dam phawt mai kha lo ngai ni tiro. Chuan chu mai ni lo Lal Isua pawh khan an ngai pawimawh khawp a, engtinge tih kha i taksa i kutin emaw i kein emaw a tih tluk dawn ai che chuan nunna a i kal theih lohna ai chuan engtinge tih kha inkuangkuah daih rawh ti em? Ai, engtinge tih? Tan la a ti a rapthlak asin. Tam tak hi chu zu in na tan te engemaw ruk ruk na tana kut hmang ho khu chu kan pastor leh kohhran committee hianin tan tan sak tur ti kha rawn ti ta se. A rapthlak awm tiro. Mahse Lal Isua thusawi kha nia sin. Tan la paih daih rawh. Ngatinge i nun loh ai chuan a va rapthlak ve engtinge tih? Taksa pum kut ke kima I hremhmun a paih ai chuan kut khing khat chauh nia nunna i luh zuah kha tha zawk a ni. Chu lawng ram nuam lama i luh kha tha zawk a ni tih a ni. Pakhat leh chu engtinge tih kha? I mitin a tih tluk dawn che chuan engtinge tih kha? Mei mi chhing daih rawh a ti em? Umm in hria tiro? In hria em? Engtinge tih kha? I mitin a tih tluk dawn te chuan arpui min men rawh a ti em? Ai, ti lo. Heng te hi a practical ka tia kei chu nakinah ka sawi dawn a ni. Engtinge tih? Kher chhuak la a rapthlak asin. Upa Ngura phuah chawp a ni na. Bible ah Lal Isua sawi ngei. Kher chhuak la paih daih rawh. Thenkhat HD lutuk khi chu kher chhuah sak tlak mawle. HD chu eng dang a ni lo, hawk dak tihna mai. En lo tur en nasa lutuk maw, en tur dik lehkha zirlai textbook en peih mang si lo maw, Bible chhiar peih si lo, khang te kha ngaihtuah tham a awm a ni, khak chu thu hmahruai a nia. Chuan vawiinah hian sawi duh ka nei a, ka sawi duh chu Kristian te position hi Pakhat vawiinah hianin uar deuhin ka rawn sawi dawn ta a ni. Tleirawl, Kristian tleirawl thalaite pawsi tur, kan kan ram i i ram nuam lam pana kan lawng kan kaltir dan tur chu engtin nge kan tih chuanin tlan chhuah, tlan chhuah, tlan san kha kan posi kan position kan position tur a ni tih Bible hian min hrilh a ni. Chu chu Bible chang ka rawn la chhuak teuh mai rawh maw chu in nin ka hlau sia. I nunna turin tlan chhuak rawh Genesis bung 14 chang 17 hnih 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 kha nge Timothy thawn hnih bung hnih chang 22 ah eng nge ni kha nimahsela tleirawl chakna te chu engtinge tih kha bawh huam huam la a ti em? Ti lo. Tlansan la ka chhiar zel dawn em mi? Timothy thawn khat bung ruk chang 20 ah engtinge tih kha, Aw Timothy, i hnena kawl tir a awm chu vawng tha rawh, Pathian zah lo lam thusawi mai mai leh dik lo tak fin nan vuah chu hnialna kha hawisan rawh. Lo chhinchhiah zel em? Kan ti leh ang aw, Timothy thun hnih bung thum chang khatah Hei hi hre rawn hi hnunawngah te chuan a tia character nungchang 18 a rawn sawi a, tha duh hauh lo te, Pathian hmangaih hmangaihna pianpui nei lo te, huaikawm bawl te, insum thei lo te, mikawlh sen te, tha duh hauh lo te, vervek te, thunu dawn lo te, inngaihlu te, Pathian hmangaih ai mahni hmangaih mahni hmangaihtu te 18 a rawn tlar a, chung zawng chung chu engtinge tih leh kan tih chuan chung chu hawisan rawh a ti leh ta a ni. Helai an phuah belh chuan smartphone te maw blue film te hawisan rawh a meizuk te aw eng nge ni cool te. Chu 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 ni vawiinah hian i nunna turin tlan chhuak rawh tih kha Bible hian tam lutuk a kha kha hawisan rawh, tlansan rawh, tlansan rawh tih kha a ni ta a ni. Chu chu vawiinah hian Psalm number pasarih Psalm number pathumna chang sarih chuan mahni ngain intifing suh la, Lalpa chu ṭih la sual kalsan rawh a ti leh. Vawiinah hian maw? I Pathian thui ngaihthlak fimkhur tur, Lal Isua nen chuan engkim kan ti thei tia at huai loh tur. Kristian te position tur keimah ngei pawh hi entir nan tunah hianin ka thei reng tih avanga mi hur bula awm reng kha chi loh maw? Upa Nguri a insum thei tiin mi hur bulah khan englai pawn awm ilangin en loh loh tur ka en palh ang tih kha a hlauhawm. Chuvang chuan kha ka tlansan tur a ni. Zu hmun sa hmunah khan ka inchuang lovang tih a awm reng kha ka tan a tha lo a ni. Chuvang chuan kan position tur Bible in a a sawi hi kalsan, tlansan tih a nih avangin a thuai loh tur. Engtinge tih kha ka sawi duh lawk chu. Thufing te ah chhinchhiah peih tan bung 22 chang thumah chuan mawl in duh em? Duh lo, in mawl duh lo vang khai aw. Mi hmang hria chuan thil tha lo chu a hmuh in engtinge kha a biru thin a. Mi mawl chuan e in mawl em? Thiante school tlan bo te, mi ei leh in tur ruih theih thil ti lai te va pawl ta lo chuan mi mi mawl chuan maw mi mawl chuan engtinge ti kha a tawn mai thin a, a va kal ve mai thin a, a tlan chhuahsan lo va, a tuar phah thin. A pawimawh zia khian hriat loh avangin in lo chhinchhiah lo palh takin thufing te bung 22 chang thum a nih chu kan sawi leh ange. Mi hmanghria chuan thil tha lo chu a hmuhin a kalsawn daih a biru thin a ti. Mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. A dang leh aw, thufing te bung 27 chang 12 ah mi fing chuan thil tha lo a hmu a, a tan chhia tlah a biru daih a. Mi mawl erawh chuan a tawn a, a tuar phah thin. Mama, kal ve suh! A ho e, tunlai dan alawm ka kal ve ang enge kan tih chuan ang. Mi ring tawk lo thin alawm ka nu, i mawl thei lutuk, ka kal dawn tho tho. A tawn pup pup a, a tawpah tunge tuar thin? Amah, mi fing chu maw? Snake keuh. Eeh. Sawi tur a tam mai, snake keuh. Chu chu Bible ah hian a lo awm a, hei hi ka practice ve thin a, inangmahni ang rual ka nih lai hian a fuh tawp. Chuvang chuan vawiinah hian at huai loh tur, tu pawn thu rawn sawi se ka thusawi hi Bible a mi a nia, pawm tlat tur aw. At huai loh tur, Lal Isua pawh kha a at huai lo. Engtin a mumang lamah, nakinah Christmas hun a inngaithla dawn. Josefa mumangah vantirhkovin naute leh a nu hi engtinge tih kha khawiah nge tlanbosan tlanbopui rawh a tih Singapore a mi aw a hria Aigupta ramah tlanbopui rawh Herodan nausena suat dawn Pathian fapa meuh pawh tlan nunna tura tlan chhuahpui kha a tlawm ngai lo hengte pawimawh lutuk kan hrethiam em? Isua meuh pawh kha an tlan bo pui asin, in ti thei ah min lo ngai lo ula kan sawi lawk teh ang. Ka zuk kal ve tawh a hemi Isua an tlan bo puina kawng hi a rap thlak lutuk. A chhan chu maw engtin kei chu ka lo mawl em em mai a heti hian ka mitthla ah khan maw Lal Isua leh a nu kha te kha an insiam ang a, Mari hnenah khan Josefa khan hei Mar, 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 i nizanah mumang ka nei, chuvang chuan naute hi tlanbopui a ngai, Lal Heroda in tikhan nausen a rawn suat dawn, insiam rawh, siam rawh, thawr, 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 kal vat ang a tia tikhan an kal a, tikhan Aizawl atanga lungdai ang vel, sihphir ang velah khan an va thleng mai turah hian ka lo ngai pek a nih chu kei suih lungmawl hian an ni lo nasa em em khawp a, a hmunah ka zu kal a, Bethlehem atangin zing dar hniah kan tho va khawvar hmain bus ah chak lut Tukin kan tlan a, kan speed, normal speed kha darkar khata km za vel a ni a, highway kha tha lutuk a, tuipui sen kan lo zawng chuan a lo hla em em mai kha lo ni Aigupta kha. Tah chuan hetah Sinai tlangah darkar engemaw zat khan an awm hnuah chuan an resort pakhatah kan mu a, chutah pawh darkar hnih thum vel chiah kan mu a, zing khawvar hma bawkin kan tlan leh ngar ngar a, bus in chu ke phei hi chu dap chhuak ila chu ngalhmul bari then phawp khawp a chakin ih kan tlan a nih chu. Chuanin a tuk leh chhu chawhnu dar khat velah hianin Cairo, Aigupta khawpui kan thleng a, Egypt khawpui, Nile kan kan a. Ka ngaihtuah ta a, Mari leh Josepha kalna route chiah chu ni lo mai thei kha kha. Mahse, khawmuala an kal chuan a hla em em mai a, Bible-ah hianin eng chen, eng tir rei nge an kal tih kha inziak miah lo a. Bible ah pawh inziak lo, commentary ah pawh ka hmuh fo lo, khatah min hrilhtu, min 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 hruaitu chuanin hetah hian Lal Isua leh a a a nu leh pa te kha kum thum leh thla kua an cheng a tiin min hrilh a, chumi nai lui kamah chuan an in ni an hriatah khan in an lo sa kan kal a ni. Chuan ka sawi tum chu maw hrehawm em em khan Lal Isua leh a zir i i a nu leh pa te kha an lo tlan chhe ve tho mai a an an dam khaw chhuah theihna turin. Ngati nge Pathian fapa meuh te chu maw a duh te chuan Heroda te chu pen thei alawm. Enga ka fapa hi tih hlum i tir maw pen keuh a thi nghal mai ang. Mahse maw Lal Isua kha kan zui dawn avang khan Kan am kan entawn tur a nih avang khan a lo tlan chhe ve tho mai a lo nia. A at huai lo va, Heroda a in nau a rawn rawt dawn a, tikhan nausen a rawn that dawn a, an tlan chhia a. Kha kha kan kal kawng tur hi lo nih ve avang khan pawng at huai loh tur. Ka tlu chuang lo vang, ka da chuang lo vang, ka him tho vang tih a sual zingah hian lo inchiah reng tur hi kan lo ni lo va. Chu chu tleirawl tan phei chuan a lo pawimawh em em mai a. Chuvang chuan vawiinah hian Pathianin chutiang ang tur chuan kan hmuh atana tha lo, kan hriat atana tha lo, thil tam tak laka kan tlan chhuah, ram nuam lam pana kan lawng hi kan kalpui theihna tur atan khan en loh tur en loh, maw hriat loh tur hriat loh, maw hmuh loh tur hmuh loh, kalna tur lo a kal loh, khang tlan chhuah san te kha a lo pawimawh em em mai a lo ni. Tin, kan Pathian thu hi a lo famkim em em mai vawiinah hianin tleirawl te hnena inhriat reng atana ka duh. Inhriat theih chuan, e, kan senior khawmpui vawi sawmpahnihna a kan speaker thusawi kha inla tih ve ngei ngei tura ka rin chu. Kan Bible hian nung tura tlan chhuahna kawng hi Pathianin min lo siam sak vek tih hi tun hnuah hian ka hmu chhuak ta alawm a le. Tha hi kan ti em em khawp a maw? Kan tluk loh nan, kan piangthar te kan dak loh nan, Lal Isua kan phat loh nan hian kan nunna tur atana kan tlan chhuah na tur kawng Pathianin min siam sak vek kan chhiar ang aw. Korinthon khat bung sawm chang 13 ah in lo chhinchhiah duh chuan Korinthon khat bung sawm chang 13 chhiar lawk ang. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng in chungah a thleng ngai lo. E, Hallelujah ta che u. A tha sin. Ti hian chhiar ang an in hming ka hre lo va. Ngur than tluanga tuar theih chauh lo chu thlemna reng reng a chungah a thleng ngai lo tihna a nih chu. E, harsa lutuk ka da leh daih lo. Kha kha ka tawrh hma khan eng emaw ni awm dawn a ni. Khai aw, kan awi em? Kan sawi kan sawi zel ang aw. Mihring tuar theih chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Khai le, a ni chuan in tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Tih hi Bible ah lo awm thlap mai a ni. Nung tura tlan chhuahna kawng kan hrethiam em? Tunah hian maw tlan chhuah san lova at huai kha tum reng reng suh u. Zu ka in ve dawn chuang si lova chuvangin ka thiante zu in hi ka lo en mai mai. Naute hi an tan a rit lutuk ang ka lo chawi sak ange. Ti lovin zu hmun i thlen hma khan hetah khaw ngei kal dawn a kulaiah khuan kan drinks dawn umm kei chu Lal Isua vangin lai tui sik ka lo in na nge. A hmun thleng lova helaia in tlan chhuah sanna tur khan kawng a lo buatsaih daih a lo nia. In nula ngan nakin a in bialpa ten maw khutah i fawr ang hawh kal ang ai zan a reh tawh sia ka nu ten an phal lo aw kal ang kal ang. Khutah World Bank rawh tah umm ka duh lo tiin u Kunga te inrel bulah khan tlan chhuak daih la lo haw daih rawh. A hmun tak tak kan thlen tawh a, chhawrthlapui eng hnuaiah i tel lo chuan duat an tih tawh chuan tawngtai pawh hian awmzia nei tawh lo a ni an ti a ni. Ai, tawngtai sawiselna ni miah lovin chu chu ka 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 experience pakhatah khan sawi lawk ka duh a, amah pawn a hming sawi pawh phal vek a mahse ka sawi lo mai ang a. Vawi khat chu tihian in tia huphurh mah te chu Lal Isua nen tikhan khawvel te chu Pathian in a hruai dawn cheu lawm kan tia tihian in tia pungur kan tlu leh thin a a tia zu in mi hi nia. Ngati nge ka ti a, ah dik tak chuan e, a harsa tak tak hi chuan tawngtai pawhin awmzia nei lo a ti. E, Engtinge tawngtai in awmzia nei lo ka tia, a experience a sawi ka nuih ti za bawk si dik hmel deuh chu. Kan zu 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 kan han in a, kan in kan taksa na tlin loh tawp ah camping ah kan han lut a, kan han nghei a, chutah kan han tlu leh tan tir hi chu maw dik tak chuan tawngtai na tel loh hi chuan zu pawh i kan in leh ngam tawh hleinem a ti. Engtinge i tih a ka tia. Zu hmunah kan han awm a, dik tak chuan helai kan lo lam laklawh ve tawh bawk sia, han in leh pup hi chu a inthlahrun awm ve em em mai, vawikhat pawh ti hian ka tia lawm, ka in leh dawn che Lalpa hei ka in leh hrep tawh. Engtinge i tawngtai chiah chu min hrilh teh ka tia, Lalpa hei zu ka in dawn, nangin zu in hi Tha lo i tih tak zet a nih chuan a no hi rawn ti keh rawh ka ti a ti. A keh si lo a ti. A keh bawk si lo a ka in ta mai a ti a. Chuan tawngtai khan chu awmzia nei lo kha ai khan zu no a dawm hma khan zu hmun a awm hma khan a tlan chhuak daih tawh tur a nia. Hetah a kalkawngah khami kal lo tur khan lo tlan chhuah san tawh tur a nia. Khatiang tur khan Bible-ah hian min lo zirtir a, kan tlan chhuak har lutuk a, nung tur hian kan lo tlan chhuak har lutuk a, chuvang chuanin kan lo harsa a ni tih te hi ka ngaihtuah a, hei tun thlengah himdam deuh maia upa i pathlawi ni lova kan lo awm te hi a va han tha em ve aw ka tia hmelchhiat blessing. Kan tlangval lai kan lo lak lutuk lo te kha lo van tha em em ve aw ka tia kan tuar awm tawk theih bak kha thlemna reng reng te hi kan lo tawng lo reng reng. In ni ve tho ang nangni ho pawh kha. Kan tleirawl laia hmeltha ka tih ve deuh chu Brooke Shield kha ania. Tukinah khanin Zalen Magazine ah khan a rawn chhuak leh nghal a Cindy Crawford te. Khatiang ho te khanin film star nalh lutuk maw kei ni lovin i tennis star Andre Agassi khan a nei ta a i Brooke Shield kha. Mahse kan ngaihtuah a Brooke Shield te khanin min rawn bia min rawn bia sela chu ka buai ve deuh mai awm mange aw ka ti a. Mahse vawi khat mah min rawn be lo. Kan tuar thei awm tawk te te helaiah Thanglian Kungi te. Ka tia ti hian ka tun nu hian ka ngaihtuah ta a, sawi pawhin ka sawi zeuh zeuh a. Tunah pawh hian i tuar theih tur bak kha hei mipat hmeichhiatna kawngah pawh hian i tawr i tawng dawn lo reng reng i tleirawl te u hlau reng reng su. Mipa ho kha in tuar theih loh tur tute nge niang Kylie Jenner eh Kendall Jenner in a rawn phone lo ang che a phone tawh che em? Nge Chloe Grace Moretz te khan a rawn phone teh che em? Lo hre reng ang che u, umm hei chu ka tuar theih tawk a ni, intiang in tlan chhiat san thin ang. A nih leh hmeichhe ho kha Jaden Smith eh ka la sawi zel dawn, Austin Mahone eh a rawn phone tawh che em? Maw? A rawn text keuh tawh che em? Kha kha chu in la dang thei a nih pawhin in dan theih lo tur. Nizanah Taeyong in min rawn min rawn message min rawn thawn nasa deuh in ti nih chuan kha kha chu Bible hi a daw mai thei a maw erawh chu in tawng tawh em? Nge J-Hope? Eh? Nge Suga? Eh? Nge Kim Namjoon e. Khang te khan an rawn leng a nih chuan Mualpui Bethel a rawn leng a nih chuan Pungur ente Bible hi dik lo tawp ka tuar thei lo tur tunah hian Jimin a lo kal a intiang a. Maw? Mahse ka awi lo kha kha. Bible dik zia chu maw kan chenna hmuna kan tuar thei awm tawk te te kha. Kan tlansan theih awm tawk. Pathian zawng a rinawm a ni. Thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam zel ang. Sikul-ah tlan bo tura tiang khan rawtna awm lai khan i inthiar fihlim thei. Meizial zu tur leh ruihhlo ti tura ti khan eng emaw ruahmanna awm lai khan i tlan chhuak thei. Tlan chhuah loh hi maw kan li luh hi chuan chhuah har em em tawh a ni. Tui chhungah thaw lo ai awm reng chuan i an thi tlangpui. Tui thiam loh phei chuan zuan luh reng reng lo tur. Bible ah hian mi min lo hrethiam se langin sawi lawk duh ka neih. Vawiina ka thusawi eh proof na tur hian ka hria. Bible ah hianin. Duh deuh mai ka nei a, a hming chu Josefa kha a ni. Josefa kha mi rinawm a nia, amaherawh chu a ni meuh pawh kha maw a lo tlan chhe tho, a lo tlan chhuak tho. Kan hria em? A bialnu nen Beraw tlangah an leng em? Leng lo. Chhungpuinu master bedroom-ah Ram khat sipai officer hmel tha lutuk, a hming pawh hi Bible in a sawi lo na, mi sawi ka hriat a nia, Zuleika. Potiphar-a nupui khan an master bedroom ah mipa zawk sex hmang tura fit lutuk, a kum pawn a fit physically in, mahse a mipa zawk kha a hmeichhia zawkin a thlem a, mi mutpui rawh a tia. Khatah khan Joseph-a survive, dam khawchhuah theihna kha eng nge? In hria ti ro. Min lo hrethiam che Josepha hian pawi lo kan inhmu kha tho. A ni lo zawngin kan sawi lawk ang a, Josepha kha tlan chhuak duh miah lo se a khum bulah khan Maw Sef a tih a tih lai khan Aw a chi dawn em mawle ti se ti khan umm kei chu chhiahhlawh mai ka nia. Ti kha tih lai khan a pi khan Maw Sef A rawn ti reng bawk sia, tikhan khum tlang vuanin tikhan tuar ngat ngat se kei chu a tluk ka ring. Mahse engti nge tih? No, kan ti lo vang bai. Huaisen deuhin an tlan chhuak rap mai a, kha chiah kha Josepha dam khaw chhuahna a ni. Kan hrethiam em? Nung tura tlan chhuah tih hi. Chu chu nia Josepha hi kei chu thu reng se a tluk ka ring. Mahse, vawiina kan position tur Pathianin a min hrilh ka ti a apply a ni. Ni lo ve a tia thawmhnaw phelh phungin men deuhin a tlan chhiat a nih kha. Maw, men deuh a tlan chhiat hun a thleng dawn, ei thun hi a awm mipa ho kha. Ka nga machine mawle, mahse an tlan chhe che ang. Maw, vawi khat hnek pawh dawl lo tur khan engin te pawh a rawn ti ang a, mahse, nung tur a tlan chhuah ngai, chu chu nakinah i dam khaw chhuahna tur a ni. Josepha khan Khatiang ang kha a lo apply reng a lo nia. Chu Lali Suah meuh pawh khan lo tlan chhia kha a lo nia. Nung turin, i nunna turin tlan chhuak rawh, a ti a. Hei tunlai hianin a ngaihnawm in tih dawnin ka hria, ka duh deuh mai, Modern Joseph ka ti ve mai a, a hming ka phuah ve tawp mai a, a hming chu in duh leh nakin a in lo la hriat ngai lo chuan in lo en thei ang a. Timothy Richard Tebow a nia, Tim Tebow tih a nia, American football i star a nia, missionary fapa a nia, luck tawp. A lak dan chu maw rapthlak i an khaw nulain an englo mai a ni lo. Miss Universe hian an duh ni. Miss Universe turu zia chu in hria ang tiraw? Miss World mai pawh a ni lova, planet dangah khianin hmeltha an lo la awm a nih pawhin huap vekin Miss Universe khawvel hian an thlang thin a ni. 2012 Miss Universe Olivia Culpo khan a star a i Tim Tebow hi. Chuan a ni nen chuan an inngaizawng ta a ni. Khawvel a ri luih mai, media zawng zawngin Tim Tebow, Olivia Culpo maw an inhmeh bawk si, an hmeltha dun bawk si, California State aiawh US Miss chuta tanga Miss Universe a rawn in contest a nia, tling hneh ropui zei bawk si, hmeltha bawk si. Mahse rei lo te ah an inthen leh ta daih mai a. Chuan enga ti nge, enga ti nge an ti huai huai a khawvelin. Nakinah chuan a hmeichhia a rawn tawng ta tlat mai. Chu a hmeichhia a rawn tawng chhuah chuan media hmaah mi zawng zawng hriatah khatiang ang Kristian invawng nasa lutuk, premarital sex inneih hmaa sex hman duh lo kha ka kawp reng peih lo a ka then a nih kha a rawn ti a ni. Tim Tebow ka va duh tak, puak ka chak. Maw? Chu a hmeichhia zawk Miss Universe pian nalh lutukin a thlem a, Krista avangin a tlan chhek thei, a tlan chhe daih. Pui in ti em? Thingse mim chharna ah thingse buk hnuaiah ṭeng reng reng suh tiin a vo ve lo. A duh lo chung chung Ualbeng Road ah a phur lo. A mipa zawk kha a hmeichhiain a sawm a, a theih, khawvelah hian a theih. Chu chu tunlai Josepha ka ti ve tawp. Pathianin an duhsak mai mai khawp a, a lak kha a chuai thei lo va, khatiang kha ṭhing an ti dawn a maw an ti a teuh lo. 2017 Miss Universe ve tho, African aiawh ve thung, Christian ṭha lutuk maw Demi Leigh a innei te hi a thlalak te ka en ka en mai kei upa meuh pawh hian. Thlang dawn ila Olivia Culpo ai khan Demi Leigh hi ka thlang fe kei pawn. Chumi nen chuan inneih hma a sex hmang miah lovin an innei a. Tunah hian Tim Tebow chu America rama mipui thalai ten an bawh huai huai thusawi thiam orator tha ni lo. Amaherawhchu chu a invawn thianghlimna avangin motivational speaker ah an hmang a, a kalna apiangah thusawi ngaithla sup sup mai a ni Tim Tebow a va ropui em. Khawvelah hian nakinah ram nuam a lawng nena thlen hma pawhin khawvelah hian Pathian inti khan a chawi mawi a ni. Vawiinah hianin thil tam tak khatiang kha sawi tur a awm. Insum theihna Pathian duh loh zawng a nih avanga hnawl ngam tlan chhiat sana hi hekna a lo ni miah lo va, a tawpah Pathianin nasa takin mal a sawm leh tho a ni. Ka hun ka hmang tawp ti tih tawh a, marawh chu tawite darkar khat inkhawmpui cheu ka tum viau na a, tawite ti hian kan ti leh lawk ang a. Nung tura tlan chhuahna kawng step ka sawi lawk ang. Bible a mi kha pakhatna chuan tlan chhuah phawt umm kha kha chu a bul tanna i nunna turin tlan chhuak rawh kan mitthla ah Sodom leh Gomorrah kang tur kha a boral lohna turin vantirhkoh ten a zakah an kai a chuan engtinge kha Lota kha dai ah an dah a i nunna turin tlan chhuak rawh an ti a ni. Chuan in tih ngei ngei tur chu umm ka tlan chhuak dawn zan inah pawh maw umm program in nei em? Inkhawm vanah khan aw tlan chhuak phawt aw. Chuan a step pahnihna hnung lam hawi suh tih kha hnung lam hawi suh hnung lam hawi chu maw a awmzia chu hei ngaihtuah vung vung te hisap te thil chi hrang hrang Pawi lutuk chu Lota nupui kha a hnung lam a hawi tlat mai a, hnung lam hawi lo tur chi khawnah chang ta a ni. It suh u, khawvel tukverh ah hian dak vak vak suh u maw? In smart phone ah te khanin thil tha lo leh thil tam tak kha en loh tur. Dik tak chuan maw, thil sexy deuh en chuan u Kohhran upa rilru pawh a dik lo nghal vek. Vai putar anga en reng thei ni bik lo. En loh tur maw? Hnung lam hawi suh. Chuan step pathumna, Phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Phaizawl Bible in a sawi reng rengin nawmchenna entirna a ni, thatchhiatna entirna a ni. Zingah tho hma ula maw study routine te nangmahni in personal study routine te siam ula ka dam a nei chuan zing dar nga leh chan ve ah chuan aw khum keimah hi mi hmu ngai tawh lo ang tiin i khum nen te khan thenna bia thu thlung ula chuan phaizawl ah mahni nuam tih zawng zawng in awm lo ula phaizawl a reng reng ah hian ding hek suh a tia. Chuan a tawp berah chuan tlangah sawn tlan rawh a ti a, chuti lo chu i boral dah enge ti a ni. Tlang te hian awmzia nei ang, Zoar tlang khan awmzia nei ang, Kalvari tlang te pawh sawi zawm thei ang, amaherawh chu nangni chuan in mamawh ber lo vang. Chuvang chuan tunah hianin chawhma kan sawi tawh ang khan transition period ah kawng peng thuamah in awm a, kawng dikah nung tura tlan chhuakin tikhan huaisen takin in kal dawn nia. A a hmawr bawk nan teh khin thu pakhat aw. Arabia tlang pakhat a tlang mak tak mai Arab thawnthu, Bible a mi pawh ni lo, Kristian thawnthu pawh ni lo, mak ang reng deuh chu kan chang in nghahna ang deuh hi an lo nei ve a. Tlang pakhat hi a awm a, chuan a chhip ah hian ro hlu em em mai tam em em mai hi a awm a, chu chu tlang lawn chhuak apiang te nei tur a ni. An lawn dawn thin a, amaherawh chu an lehhawi avang khan lungah an chang zel a, chuvang chuan tumah khan an an lo la hla thei lo va ni. Unau pathum hian chu chu an bei ta nih chu, chumi chanchin chu pakhat a upa ber kha kan lawn hmasa ber ange aw an ti a, naute chuan an lo en thap mai a. An lawn a, mahse chu tlangah chuan Ngatinge an lawn tlang theih loh kan tih chuan mak deuh mai hian aw hi an hre luai luai zel mai a ni. A tlang an lawn nasat poh leh aw kha an hre tam mai a. Chuan a upa ber an lawn a, aw chu hre chho tan ta a ni, chan ve dawn an lawn chhoh chuan i lawn lui zel chuan i thi ang te an rawn ti an rawn sawi thaih a, umm ka thil avang a ti lawn zel a. Thil a thlak tak i ti a ni, mi pawh hetiang hian ti duh tawh lo te a rawn ti, umm ka kal zel dawn a ti a. A insum zel a tikhan. Nakinah chuan aw pakhat hian, Mi dawi zep pa! A rawn te in lamen ve lutuk a inring hman lo, Mi dawi zep thei ti ti hian a leh hawi ta. Lungah chang ta a ni. Pawi lutuk. Chuan a nau chiah khan lawn ve leh ta a. A u thiat ang tho khan tikhan, Mi dawi zep pa, mi a pa, maw i i thi a hlauhawm a nia te an rawn ti sup sup mai a. Chuan ka u kha lungah chang tawh kei chu ka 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 lawn zel dawn ka lawn zel dawn a tia. A ha em em mai tlang chan ve sang lama lawn tawh aw aw ri sup sup a engah mah ngai lo va amaherawh chu thlan tla zawih zawih a khatia lawn lai khan aw mawi em em mai hian chawl rih rawh tih hi a hre ta a ni. Chuan khatiang a ha em em mai laia hmeichhe aw mawi lutuk in chawl ri rawh a ha bawk sia a ngaih hmuh kha chak em em mai tichuanin an leh hawi a lungah chang leh ta a ni. Pawi ngawt mai tam tak chu kan hlawhtling tep tawh tih te hian kan nun khawih zawng tak eng emaw te hian min rawn ti a, khawvel lamah te hian kan kal leh thin a ni. A naupang ber ka duh tawp helai mi ang vel hi niang tarmit bun hmeichhia nia. Chuan a naupang ber chu a ute pahnih lung an chang tih hre kha an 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 lawn chhuah thei lo chhan awm kha a hre ta a ni. Tah chuan tih dan tha deuh mai hi a a ti ta a ni. Umm kei chu ka lawn dawn, lungah ka chang ve lo, ka leh hawi lo ang. Tah chuan Lapuala a beng a hnawh hmak. Tah chuan a ute lawnna chuan an lawn ve a, aw chu hre sup sup mai a. Tah chuan a hriat tlat lo vang khan maw Mi a pa, mi dawizep pa, chaw ri rawh. Khang kha a rawn chhuak vek, a mawr chu a hre tlat lo. Chuan a lawn zel a, a tawpah chuan rohlu lutuk chu chang ta a ni. Thalai te u ka sawi duh chu social media khawvelah khawvel hi a au sup sup mai a ni. Tunah hian tiro thu post hmasak te kan intih siak a, information kha tunah hian a puaina puak dar maw tih mai turin Min entawn ru ka ti lo. Kei chu thusawi tur leh rawngbâwl tur hian ka inbuatsaih ngai. Niminah pawh ka theih tawk nizan thlengin in tan ka inpe. Chuvang chuan ka tlin dawn lo avangin social media hian WhatsApp group bak chiah a dang engmah ka ti duh lo. Ka Facebook account ka close vek tawh. Insta, IG ka ti lo maw? Ka ti khan X an ti, Twitter leh engmah ka ti lo. Ka tih chuan kha khan min tibuai dawnin ka hria. Kei chu ka mawl bawk a. Chuan ka beng ka hup hmak. Theih chu ni se WhatsApp pawh hi ka nin nin deuh chang ka nei. Amaherawh chu Kohhran Committee ah te chhungkua te ngaih avang khan hei em em hi chu kan close chuan a dik lo. Vawiinah hian i tleirawl tan chauh ka sawi lo. Kan hawk dak lutuk leh hriat loh tur kan hre hnem lutuk hian tlang min lawn thlen tir lo ang ti hlauhawm. Chuvang chuan nung turin a tul chuan beng hup ang. A tul chuan mai mi chhing ang. Nakinah nula nalh deuh chu in phu lutuk kha tlangval khan in la a neiin in la nei dawn. Hawk dak deuh a tuna lo ngaihven hraw hraw ngai rih lo. Hmeichhia pawh tunah hian nakinah husband type deuh tlang pa husband type lutuk tlangval tha in la nei dawn. Tuna a engah mah hma a i zan khawt a mu tawh rawh ka ti kha tia i nu ten an rawn tia phut zawk zawk a rizai chhung a tia tih kha a ngai rih lo. Close hmak ula, switch off ula maw? Thlemna rualin tlan chhuahna in kutah khan a awm vek. Thlarau teh chiam pawh a ngai lo, i duh chuan i ti thei vek. TV ah eng emawni en lo tur i i i i i en lo tur a lo chhuah pawn a channel kha thlak langin a buai lo a ni mai. A ni em? Fiamthuin ka sawi thin. Entir nan, nung tura tlan chhuah kha thil harsa a ni lo. Tlan chhuahna kawng Pathian in a siam vek che. TV ah eng emawni film sexy deuh i en lai khan hei hi chu ka en tur a ni lo tiin BBC emaw Animal Planet emaw i i ti daih ang chuan engkim kha a dal nghal vek maw turu a ni em? Sakei bak nei lo lang anga a sexy thei tawh lo. Sakei bak nei leh zel i la hmu sexy nih chuan i chiang lo aniang ka ti thin. Kan kutah hian a awm. I smartphone kha i control ang. Paula na sawi kha ka taksa hi ka thuhnuaiah ka dah maw? Chuvang chuan vawiinah hian kan i i mahnia phone nei te in awm tawh em ka hre lo. Khatiang ang zawng zawngah khan i beng hup a ngai, mit te pawh hi len lohna tura kan len lo a tha. Chuvang chuan kan taksa ah kan mit leh bengina thil tha lo a hriat tam lutuk hian chu chuan sualah min hruai thin a ni. Chuvang chuan thlarau mi ni turin, nun dik a kal turin information kan collect te hi a tha lam tam rawh se. Chutiang tura tlan chhuahna tur kawng Pathianin a min siamsak a, tlan chhuak a, kan lawng hian ram nuam lam a pan mek a thlen ngei theihna turin, kan nunna turin vawiinah hian i tlan chhuak zel ang u tiin kan infuih a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.